Heng video te hi chu a rei leh deuh tawh a ah pele a zamana ka ami a nia hei ka pa a rawn zin a ih tura a rei lo te min rawn awmpui a herhsawp te a rawn tah a. Hei U Roland a nia ani hi police a nia hei Harding Theological College tura graduation an nei mek a tah chuan U Roland a nupui hi kan va thla a fate nen an va tel ve a hei hi tura kohhran a nia. Tihian inkhawm banah hianin ih kan leng lut a thingpui te kan in a biscuit te kan ei a chuan chau te kan ei a hei biakin pawh a kawt a nia chuanin hei kut dawn hi a zai thiam ka ti khawp mai a chuanin helaiah hianin thim thamah hianin ah kan inei nuin ka pa nen thingpui min rawn pe a ni hei hi an uite a nia uite pathum an nei a ih a mit hi a in ang lo a fel khawp mai a marawh chu tun thleng hian min la bo a ka haw hian heng vai hun Bengali Girls Government LP School ah. Hei kan office a nia eh tura hi lum thin khawp mai a marawh chu hemi tum hian a rei leh tawh a he video ka upload atang khan a rei tawh a ruah te sur a nuam khawp mai a. Ih ruah hi kan hmu khat a turah chuanin Shillong Meghalaya chhung mah ni se a lum ang reng khawp mai a hei hi lehkha bawm lehkha thawn bawm bur ka pa nen Shillong panin kan kal mek a ni hei hi PTC ka kal hma daih kha nia PTC a ka kal hmain ka pa nen hian Shillong ah kan haw a chuanin ih tah chuta tang chuanin Guwahati ah ka chhuk a ni bus ah hian tihian sleeper a awm a mut theih a ih sleeper ni loin sleeper. Hmuh theihna a awm a ni a chungah hianin nuam lutuk a. Hetia bus a kan kal chuan Shillong ah helai ISBT ah hianin kan chhuk ang a, zing dar li dar nga velah chuan kan ka nauten min rawn hruai a, ih kan chhungkuain motor pakhatah kan leng vek a tian puri te kan ei haw a, a nuam ang reng thei khawp mai. Au vak vak mai a KTP jumble sale. Helai hianin KTP Madani Ting Branch ho in thawmhnaw an lo zuar a. Fak thiam khawp mai lo ha. Kan lei lo a kan en. A nuam em hriau ka khuang i rawn tih. Hmel tha ka rawn zawng. Hmel hran vang a nih hi. Thingkung kiting with the chainsaw. Under care prophecy healing prayer defense you are the light of the world. Heng KTP ten ih an inthlah dawn a zirlai. Paula idea ni chiang. Tha khawp mai kha thlak a lo la ang. Kalsan. A kawi bawi. Tian hall ah kan inkhawm a chan chu biakin an sa mek a tunah hianin heng hi zirlai chhuak tur tho ania third year zo tawh ho te maw an pakhat te te an thun sawi a a zak deuh te an awm a. Vairama ho dawn. Hei Synod College a Mizo ho ania hei hi ven a niin ka hria saw mah tho ania ven a tho Synod College Mizo zirlai te ho an nia an fel thei khawp mai hei hi post office a ni. Mahni department ah intlar ve leh hlauh. Heng zanah hianin ih Robert-a leh Daniel an rawn leng a an thiante dang te hi chu an lo zin a then then an mu a. A ni tiang ngawi rengin a rawn thu a, ih khawhar an hnem khawp mai. Chuanin ka zin vawi hnih tum khanin eh Manipur lam atang an chhungte pawh an rawn zin a, ka pitei te, ka nutei te, ah hei hi ruah sur lai ania Shillong nuam ka tihna chu a ruah hi sur a. Hei hi ka pa nia sawn ka nu ania kawr in ang kawr rawng in ang an an ha an in ha a. Hei kan chhoh ania nuam ka ti khawp mai a tura ka awm lai kha chuan artui hlir ka hmeh a helaiah chuanin artui lo deuh te pawh min hmeh tir a hei hi ehh vahmim ania tihian sawn paih a an ei ve mai a an rim chhe khawp mai a an bengchheng sia an phun chiar ang reng a an te bawk sia an tui lo sia hei hi. Ka cousin ania hei chawhmeh hei chaw tiang chaw hi chawhmeh hi ka ei ngai lo a turah chuan hei ka pa nia herh sawp a tah a ti reuh te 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 lian pui pui te a thiam khawp mai chuan hetiang mattress dup hi ka nei ve lo turah chuan nuam ka ti thei lutuk a tin ka lam a umm ka sawt a Helai video hi ka lo cut theih nghal a rei ta phian tiang em em a rei tur hi ni lo helai te hi chu chuan eh tichuan Guwahati lam pan chuan ka chhuk leh ta a ni ih Shillong atang khan hemi ka chhuk tum hi ka chhuk fuh lo khawp mai a ruah sur buan buan a eh a sur nasa hle traffic a jam nasa bawk sia Guwahati kawngah tui la lian leh nghal a kei chu ka hlau deuh a tui hi motor chhungah te hian rawn lut se engtin nge kan awm ang khawnge kan kal ang chhuak ila tui a ni bawk si Chhuak dawn lo. Enge ka awm pawh ka hre lo net a tha bawk si lo va dar 11 a nia che buai khawp mai. Hemi tum hian ka hlau hman khawp mai a zan laiah khawi laiah enge ka awm pawh ka hre lo a Guwahati chhung a ni tih chauh ka hria Rapido vel ko turin net a chhe bawk si a vaipa pakhat hian kawi ka lo phur ang che min tia min thlah haw hlawl mai a. Ka thian ten chaw min lo dah sak leh nghal a ka van nei thei khawp mai. Ka lawm khawp a ni. Hei enge nih pawh ka hre lo. Vanah he thil hi tian a chho a, nakinah a let leh dawn. Tunah hianin field trip in kan kal a, office te kan tlawh kual a hmun hrang hrang ami te. Hepa hian ai en a nih hi. Kut zia. Arey yaar. Kyun has rahe yaar. Aapka bhi. Tera bhi. मुसीबत बना रहेगा मतलब ऐसा नहीं लाइफ उलझने चलती रहेंगी हाँ चलते रहेंगे लाइफ तेरा ठीक है आशुतोष का तो ठीक ना दादा का भी दादा तुम्हारा आपका अपना मकान है घर में ना आपके नाम से बनाया हुआ मकान Hepa chungchang hi sawi dik hlauh mai a mak an ti khawp mai a. Wow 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 Mak ve ang reng hi keimah hian kan field trip hi kan kal deuh fo a tihianin office hrang hrangin kan englo a kan en dik a an thil tih sual te kan hai lang a ehh hei kulfi kan ei a nih hi BO pawnah ice cream ang deuh a nia hei hi University of Guwahati a nia nuam a nuam khawp mai hei hi kan hostel room a nia kan room ah hian mi zawng zawng hi an rawn lut thin a tihian lehkha te an deng a chess te an khel a ehh khuar an hnem ang reng a ninawm ve deuh thin tho chang chuan. Ye hai hamara Google Pixel 6a John ji ne order kiya tha iska unboxing karne ja rahe hain hum log. Ye 4A ka charger mein hoga ye. Ka video thar te hi a fiah in lo ti viau mai thei a hei Google Pixel thar ka lei a Google hi ka ngaisang em em a hei keimahni a ka mu leh a eh ni chin a thlawk chho kha tiangin hei a kual a eng nge nih pawh kan hre lo rocket nge chhum hei vark a nia hostel campus chhung hei hi an visit leh a hmun dang. Hei kan zirtirtu te aniang fel hlawm khawp mai a thawhpui ang in deuh thawhin min en a an fel khawp mai a hei kan bus a nia a vai khawp mai hei hi a lum lutuk a badminton court ah an lo mu a nih hi chuan an lo inkhuai khem vel a pakhat hi a naupang khawp mai a hei kan monitor a nia naupang ber a nia chuan hei hi kan visit leh a chuanin an passport siamna te thla te kan la chhin vel a ni.